Lu meh hi ih kan society hian kan dah hniam khawp mai a ti mai ang frank deuhin ka sawi anga ih college ka kal luh lai lu ka meh lai te hian ka thian ten ih lu meh hi eizawn nan i hmang daih nge aw i lehkha zir kha ngai pawimawh rawh tih hian min chhaih thin ni a then phei chuanin i tuai daih nge te min ti a ih hmaerawh chu ka pa ve khawp mai a tuai miah loh tur maw mipa chu pa hrawk tur. Kan sawi duh chu society na kan hmuh dan hi dang khawp mai a, khami bul kan tan tir lai vel khanin dawr ka han zawng kual a, lumehna dawr lian tha ve deuh hi ka zawng thin ni. Ih tuna ka dream, tuna ka dawr ang hi ih ka vision a nia, ka zawnna ah hian in neitute hian a lian mah mah lo maw, silaia dawr luahman sangkhat changa man vel sa tawk mai lo maw tih hlir hianin min lo chhang thin ni. Khami ka dream ah kha an man thiam lo a, lumeh kha enge aniang ah. Tih tur nei lo hna ah an dah thin a, tawng mawi lo ni lo se ih thenkhat chu tiang khanin an dah sang lo lutuk a, marawh chu khami kha thlak ka duh ni. Lu ka meh tan tir khanin MT cut sang ni 21 a rawn piang a, ka YouTube channel kha in highlight ula, video lu meh ka dah reng reng ah khanin ka thil tum ber chu society in lu meh tute a hmuh dan hi thlak ka tum a ni tih hi sang ni 21 Video ah khan i lo awm daih tawh ang. Chu chu tuna ka vision hi a la ni a, hlawh a hlawhtling chho mek niin ka hria a, thangthar te an rawn intih hmuh chho a, ih eng nge niang hei ai changkang, hei ai tha hian kan la kal thei a ni tih hi hre ta ila.